man la hian India rama thingtlang khopa khata chuan kut na thok tu mingil nei le tai matak kumara chu a oma fu huan zau tak mai aneya ni tin a fu huana chuan na thok turin akal thina a theina zong zong hlanin a huan chu duwa takin a enkol thina ni kumara chuan a huan chu a enkol uluk em awangin a huan a fu te chu an thlum tui bik em ema chu wangin mitinin an ngai na in dor tu anga ve em thina an fushal na man chu an ei ber le an in nga na ve ber ani pokani a fu te chu seng alo hun chuan kumara chuan phur tak le tai matakin a seng khoma ama vek chuan ina apu hole vek thina ni a taimak na le mi fil tak ani na chuan mi ril ru an hne hle a mitin chuan an ngai na em veka ama ero chu a chen oma amirati nupa chuan fu huan an nei ve thawa wangin kumara chu an thik ema a chan chu kumara chuan dor tu nga in mi zong zong du sak a hlo bik wangani amirati nupa chuan kumara ti chia dan tur chu an soiduna amira chuan kumar mingei oma hian min dor tu te zong zong min lak sak vekalom shep tak hian min ti chetu ni hi atia anupui chuan oipo a harsa zo kani enga tinge kan ta ain afu te chu a thlum tui bik em mai le engtin nge hetiang hi ani thei ti in lung oi lo takin alo soi ve boka ti chuan an nupa chuan ruam man na thalo tak an siam duna zana ni vele amira chu kumara huana chuan lu ru in a huat na shiklak na turin fuchen khatte chu asat luta thina ni a huana fu te chu an bau zeu zewani ti kumara chuan shia a ma se a thin jim du lem lawa a chan chu mi tu emoril chamin an lo e thina ni aringa a khonga em choka an ei tur chau an lak chu poiti na anei lem lawani ni khachu kumara a huan lampana akal mek la chuan ama tok zonga amira local nen chuan anin tok ta a amira chuan alo bia a kumar ivan thokna se om em ve zan khachung lekin I huana fu zong zong so I seng zo vek thei ani mo ati a kumara chuan engchung chang nge moi soile tuna hian ka fu te chu seng turin ka kalmek zo kalom ti in angai na shelo takin alo changa amira chuan ani chuan a thalo hle ni chu I huan chu ka local pel zo chi a I fu chu avai deuh tho in a inkit zo vek to ni vakalin va en fia ve vatla a that karing ati a kumara chuan chu thil thei ani lavani ti pa in lau thong takin atlan ngala amira chuan a thlir zui ringa I phu tok chia I muni pathian ngei po in alo ho ve che ni don hi tuna chuan kati chia che angai don talove atia a thinom pa chu khongai a hne in chiat na ato wang chuan alom em zo kani kumara chu achak thei ang ber atlanin afu huan chu awatleng ta a huan chu mi tu emo in alo ti chevek ti a hmu chuan a thong na se ema duwa taka a enkol thin afu te alo insat bung vek mai chu a thlira a ril runa in a thinjim ema tu nge hetiang thil ti tu hi engtiang takanun rong nge moni le engtin nge ka huan hi min ti chia chak vek thei jok tu po ni la ka chua hau lawang che ka zon mu thei ma che chu ka beidong hau lawang ati a ti chuan chu mi zana chuan a ina po holovin a fu huan chu vengin a en thli thlai ringa poi khoi tu chu mu chua a in be se ani amu chu chuak hle ma se kumara chu a in ti har sham zela azan khatna chuan thil danglam eng ma a thleng lawa fu huan chu are in aral muang hle ani chumi awang chuan kumara chu alung hnur ema a huan lo chua samtu chu chan chuang nge a in be se la ya poi khoi tu alo lang mi alo chu alom lo hle ani ama ero chu kumara chu abeidong du chuang lawa azan lia po chuan tlaiwarin a huan chu aveng le a ma se tu ma hmu tur anom lo mai ba ka thom chete talpo shia tur a om lawa are hian are tlok mai ani chu wangin kumara chuan an ina ho a
mutha chul phut ajil ruka chumilai tak chuan thil mak tak oi om lo khopa mak chu alo thleng ta a kumara chuan athil mu chu mak ati em a amit chu aring hlel hial zo kani chu thil chu sai lian em mai ni in magic thla aneya wana chuan a thlok duai maya zoi muangin kumara fu huana chuan achum ta ani kumara chuan makti takin alo thlir renga oile ka pathian kamit vai chu ni boxi lo sai thlok theimo thil oi om lo takani ti in ama chuan atong mol mola chu sai chu kumara huana chuan avoi khatkal na chau chu ani lo ni in alanga thlamuang takle hlim takin fu te chu a ei mial mai ani chu mu chuan kumara chuan mak ati zwal hle a alandan chuan ka fu te lo chwa samtu chu so sai so ni ti na ni mo ati a sai bula chuan vakal hnain a hne na chuan heti hian a soita a khongai takin ka fu te hi min ei sak to lo sham ro ka ei zon na nei chun an ni sin hetianga iti zel chuan engma chan ka nei to lawanga engtin nge kanun ve ta kang ati a sai chuan kumara thu choi chu alongai poimo lo hle a fu chu alai chhun zom chara eng tiang pon kumara chuan ngen ma se she om po in alang du mia lawani chuan kumara chu ati thinjim hle a sai sual takini hi ka huan min ti chiat sak vek itumani mo sai ro pui takpo ni mala ithil ti wang hian ka ngai dam ho lawang che ti pa in sai nuwa chuan atlan phe ngala kamanta che sai sual le nun rong pa ati a ameya chuan nget takin aman bet tatlat mayani chuan sai chu ati hlawin achi aina sa hle a amei chulak chhuwa tumin athen vaka ma se kumara chuan achel nge em awangin atal chuak thei talawa hun enge mo chen abei fat nu in abei dongin a hlauta em maya a thla chu zapin a thlok ta a kumara po chu a shwai tel ve ta ni leya tanga an thlokan hnu chuan kumara chuan a hlau em a khonge kan thlo don top sham te ti in mang ang takin a au chula ma se sai chuan a thu choi chu a she theilawa a thlok sang tela chum chung de ya chuan an thlok chhota ani kumara chuan hlau hle ma se eng ma ti thei ani si lawa sai me chu nget taka wanin a om hle top mai ani hun enge mo chen nuwa chuan sai chu chum chunga chuan a chumta a kumara po chu chum chunga aloding reng maya hei hi khoilai nge khonge ka omle amoi em le ngal ti in a au chula a han hoi chuaka a ma a chuan wanjam jo puile moi tak chu alo om reng maya chulai muna thil om zong chu rangka chakle silver siam vek an ni a thil engkim mai chu a eng tle sep vek maya chu mun chuan mi a hi pin a aya mun nuam jok om thei po in alang lawani ti chuan sai hnunga chuan pathian alo langa sai chu thu oi takin a om ta hle maya kumara po chuan pathian ro pui tak ma a ading ti in sha in chibai abuk ta a ka pathian ro pui nang hi pathian ro pui le thil ti thei ber chu ini e he sa hian wanjama min lo shwai ti na ni mo ati a pathian chuan oni e kumar ke hi pathian chu ka ni e chuan he sa hi ka thian rin tak pakhat ani hi ti in kumara hne na chuan a soita a kumara chuan ka pathian ro pui isa hi leya voi tam tak lo kalin ka fu tam tak min e zo saka chuan ka huan po min ti chiat sak vek ani ka thei top chu a kalo enkol ka huan chu aram zo ta si a tuna hian enge ti tur ber po ka she to lawani ti in lungai takin asoya pathian chuan poi ka ti hle mai kumar ka shiat lo hlanin ka sai chu leya alo zukala buaina tam tak alo thlen ani don chu ishiat angin sai ti hian futhum tui tak hi an ngai na em a ka sai po hian ifu huan chu alo she futin ni chu thu pha choi nan thil hlu tak pek che ka du ni ka sai in I huana fu te ai aya chuan zang na dom nan rang ka chaklang tam tak ka peang che chu ba ka tu na tang chuan ifu te chu khovela futhum le tui ber ani kum khuwa tu ang ti in kumara chu ashil ta ani
pathian thu soi asia chuan kumar chu ahlim ta em maya pathian ma a chuan kunin lom thu asoi molmola pathianin asoi ang chuan abul vela chuan rangka chaklang tam tak afu sain ai sakza chia chu alo ngala kumar chu ahlim hle a phur takin rangka chakte chu ip chunga arut sau mayani fu huan nei tu mi tai male ngil nei tak kumar chunga chuan pathian chu alung oi hle a lom man tam tak apek nu chuan leya ada let le ta a mit khap kar le ka chuan kumar chu afu huana chuan alo le reng to mayani afu huana ding chung chuan kumar chuan achunga thil thleng chu makti takin angai tu a amumang mai ani te aring rumjuma ma se akuta chuan rangka chak tam tak omna ip chu alo la hum renga wangin amumang ani lauti asia a thil mak takani kawan van nei te lul em pathian mal somna kadong na sa hle ni hi ti in achong mul mola ti chuan in lampanin lim takin a hota ani chutarang chuan kumar chu alo hausa ta hle maya arang ka chakte chu shal thenin in lian le thatak asa a fuchin nan jam a leibel boka fu huan zau em anei ta ani mal somna ro pui tak adon chulom nan kumar chuan ruai ro pui tak abua saya a hlim na chom pui tur chuan a chen om zong te chu asom veka anjinga chuan amira po kha atel ve a kumar van nei na chan chu asia rualin athik le ta em maya a ho sak chan chu shiat nge athum ta a kumar bula chuan kala kumar engtin nge ilo ho sak thut thei zum do na thadeu isya emni khongai takin min shilve te ti in azota kumar chuan achan chu vanrama shwain ka oma pathian mal somna na sa tak kadung ta ni ti in alo changa amira chuan mak ati hle a awoi omlo hle mai ma se he pa hi chu mijin tak ani bok si a do chu min shil om top si lo pathian chu amutak takanyang a ti in angai tu a an ina hole in anupui hne na athil shia chu ashil ve ta ani amira nupui chu mei cheduam le swal tak mai ani a apachal thu soi asia rual chuan ruam manna chalo tak alo siam ngala chumi chungchang chu apachal chu asoi pui ta a kan ti ve chin turani alo thleng ve tak mai the sin zanina kan pani in kan fu huan chu kan veng ve don nia ati a ti chuan chumi zana chuan ip tam tak an buat saya an fu huan hnunga chuan thu in an huan chu an veng ve ta a ma se zan khu an thut nu po in chulai hmuna chuan engsai ma alo kal lawani chumi wang chuan an nupa chuan anin hau tan ta a amiran pui chuan chu thila chuan apasal chu amo pu a ilo mol hle mai engtin nge kumara thu soi kha I oi thei reng le he khovela hian chu tiang pathian sai thlok thei chu a tak ngai hle nem ati a amira chuan helai hmuna min shuai tu hi nangma inilom ni engma kan hu si lo hi hun khoral na mai ani alo ti ve thunga chutia anlo in yal mek lai chuan thil eng takin an huan chu aron chhun eng pup maya amira chuan ente eng thil nge ni ti in anupui hne na chuan asoya asoi zo man chau ti chuan sai thlok thei chu alo lang ta a an nupa chuan an hlim em a alokal tak ania oi a har sa jok hle mai khi sai thlok thei chu ni don khi ati a anupui chuan aro pui hle mai tuna chuan pathian kan mu thein mi hausa tak kan ni ve don ta ni hi alo ti ve boka an huan chunga chuan sai chu zoi muangin alo tuma fu omna hnai ber chu hlim takin apan ngala amirate chuan an ngak reng theilawa sai bula chuan tlan phe ngalin amei chu nget takin achela anupui chuan amira chu achel ve boka sai chu amang angin aphili na sa hle a engma po alei manma chuan athla chu aza phura van lama athlok chaule ta ani amira te nupa chu an phur dun em a amira chuan iti thalu tuke sai ro pui han thlok zel te ati a anupui chuan van rama min han shwai ve te le alo ti ve zat boka
amira chuan pathian chuan rangkachak le silver tam tak aneya tun chuma hian kan ipken zong zong hi kan thun kha tir vek turani ti in anupui hne na chuan asoya anupui chuan chu dikani kumkhua in kan hausa reng to ang kumara aipo in kan hausa jok turani alo ti vele a ama ero chu vanram chu an thlen mai lawa wang le amira nupui chu ari em awangin amira chu sai meya chuan a inchel nget reng thei talawa amang angchan ta a ijit lutuk ma mani ikut kha thla mai te ani lo chuan sai mei hi ka chel reng thei don lawania kan panhi hian kan tladun mai dona sin ati a anupui chuan teulo mai min pai thla ka nangma chawin rang ka chak chu nei vek itumani chutiang chuan ka ti tir hau lawang che alo titlat maya chuti lai chuan sai chuan amei chu alo then vak mai boka amira chu ain wan tang reng thei talawa anupui nen chuan an tladun ta von mayani amai ro chu an van ne chiamin an huan lai taka bu pol tian khom chunga chuan an tlafu hlau maya an nalutuk talawa an tho chuak le thei ngal maya ti chuan an nupa chu anin hau le chanta a amira chuan hetiang thila thlen chan hi nangma wang vekani ikut kha thla mai la chuan vanrama ka umto turania ati a anupui chuan engtin mo tuna hian min mo pu vek bik ti na nim o ithiam lo poni ve thawalom alo ti a an pani chuan in nial mai chu du tok lovin an in swal ta chiam mai ani an dan chu pathian in wana tangin alo thlir renga an du am tak zet ani kumara angni tumin helai local hi an du ni mo ati a sai ei turin wana chuan fu tam tak a tira sai hne na chuan heti hian a soita a tuna tang chuan leya ikal karem ti to lawani midu am takte helai mun thleng tur hian ipuyang ti ka hlawani fu I ei du ni chuan heta hian futhlum tui tak tak a cheu to lom I du tokin I ei thei to ang ati a chutatang chuan sai thlok thei chu fu ei tura leya akal lai tu man an mule to ngai lawani amira te nupa chu an inan ho nu po in nilengin an la in hau dun chara an duam em awangin ahma ai ma in an re thei ta zo kani kumara ero chu mi thatak ani wangin mal somna adon belzela nupui nein fate anei veta a chung ko hlim tak dinin an chung kwa chu an hausak mai ba ka anin mangai tlangin an hlim em bokani